Lei kha lei kha aw lei bag tak te ha. La thlir tu zawng zawng te chibai le hei Zaninah hian mikhual duhawm tak mai kan nei a, Pu Zothansanga leh Hlimhlimi te state dang atanga rawn kal an nia. Tin hei tuna kan awm nei kan Kohhran MCC Pastor Quarter a ni. An thlenna kan va leng nghal a, zaninah hian a rawn thlen a pawh la rei lo hei darkar khat tha er awr a nia, i kawmna kan han nei zawk dawn a ni. Awle chibai ule. An nuih an nuih hi chhuak nghal hrim hrim engkim hi a mood hi fuh a Christmas hmang tur an nih avang hian kan nupa hian an an hlim lutuk a hei eng pawh ni se kan nih ang ang kan ni ang tun tum interview chu le hmai an la phih lo tih kha min lo hriat sak a rawn thleng chuvang chuan le kan nihna dik tak tak. Hnawih sen ka va hnawih phawt ang e a tia, hei aw hnawih a ngai lo, i zai lai hian ang reng tho lo kan tia chutiang vel chu kan e a limawm khawp mai. I hlimhlim hi a hmasain kan zawt tawp cheng a, i engtikah khan nge USA rawn thlen? August ni khatah kan lo kal a, chuan August ni khatah tho kan lo thleng. E a ni ok. Tichuan i engti tura lo kal nge ni USA? Hei kan pa hianin Pathian thu zir dawn a. Chuan Charis Bible College ah khanin kham chutiang tur chuan kan rawn kal Pathian chu zir turin ni tawp mai. Pathian nang i zir ve dawn tihna a ni. Keimah tak hi chu ka zir ve thei dawn lo a, chhan chu naupang hi kum kum thum hnuai lam hi chu kal an phal lutuk lo a maw. Khami vang khanin hei an program ah te hei sound system thil te anih vang khanin naupang tak hi an ngaihtuah avang khanin Kei chuan ka zir ve thei rih lo a. Tichuan i nei lo awm tlawk tlawk mai a mi tinge i hun hman dan? Chhungpui nu angin ka awm. Awle i pa ber kha kan zawt lawk ang a. In rawn kal a i Pathian thu zir tur in ni tih ka hriat khan ka ngaisang khawp mai cheu a, a chhan chu in la naupang a USA hi Pathian thu zir ai zir lo a rawn kal hi. Mi tam zawk an ni. Chuan chu sum leh pai hai luh dan kan hriat phei chuan Pathian thu hi lut mawh khawp mai a. A hmasa berin i nichina ka sawi tawh tho a, ka ngaihsan thu che kha kan sawi nawn leh kher a. I tichuan kohna i chang a rawn kal nge i nih lai teh kha engtin nge kohna i chan dan te i lo chang a nih chuan engvanga rawn kal rawn zir duh nge i nih lai kha? Aw nia hei keimah hi Mizoramah ka sei lian lo va pakhatah chuanin Ahh Vairamah kan sei lian a, ah Mizoramah chuan a tam zawkah chuanin Kohhran chhungah hianin ah enge naupang lai atangin an tam a, ah inkhawm loh te hi a mak deuh zawk thin a Mizoramah chuan amaherawhchu chu keini chu Vairamah kan sei lian avangin khatiang ang Kohhran te kha a awm lo a, a inkhawmna tur te kan zawn chawp ve ngai thin ta a ni. Ah. A dynamics kha a inang lo ve lutuk ta a ni Mizoram nen. Chu chu hei ka college kal chhoh lai atang khanin keimah hianin hei depression te ka kal tlang ve a hun harsa ve deuh hlek kha. Khawvel ang tak chuanin kan nei kan nei kim vek engkim kan nei. Nu leh pa te min support tu te sum leh pai lamah te kan college zirna te pawh India rama tha ber berah te pawh kan kal a. Amaherawh chu khang zawng zawng khanin kan harsatna lakah te min veng zo lo a min min humhim zo lo a rilru hrehawmna depression te kan han tlak tak tak khanin Pathian hian min awmpui nasa lutuk a khang hun lai khanin a hun lai chuan ka hrethiam chuang lo a ni. Amaherawhchu hei suicidal thoughts te ka nei a nasa takin ka nei thin a, kum hnih vel kha khatiang khan ka kal tlang ve a ni. Amaherawhchu ka lo chhuah hnu khanin ka hun ka en let leh khanin Pathian min awmpui zia kha ka hmuh a ni. Khatia ka hriat hnu kha chuanin Min ko, min ko tih hianin hei Mizo ah chuan engemawni koh hei feel deuh hlek hi a awm thin a, amah chu keimah kha chuan khatiang kha a awm lem lo a, ka tui a hal ve hrim hrim a, a thu ka hriat belh zel khanin a ropui ka ti tel tel a, ehe tih kha a awm tam telh telh ni, thu kan ngaithla a ehe chutiang chu ni maw ka tia ka han chhiar a ehe a ni maw kan tia, khat atang khanin ka tui chho ve a keimah kha Mizoramah ka thei ang tawk khan mahnia Bible study te kha kan han ti ve a, amaherawhchu Khawvel ang tak pawn finna kan han pursue tak tak chuanin engemawni institute ah te zirna tha te kan duh thin a, tiang vang khanin hei US lamah hianin Charis Bible College tih hi kan ka lo hria a, Mizoramah pawh Bible teacher lar ve deuh Andrew Omega ama school chu ni ta a, a spiritual em em a an zirtirna hi Bible ngawr ngawr hi an zir a, theology leh thil dang hi a tel chiah lo a tunah hi chuanin a second year a tel mai thei a, first year ah chuanin basics tawp Pathian thu ngawr ngawr hi an ti a, chu chu hei ka hriat khanin ka chak tawp a keimah khanin tui hal tawp tui hal tawp aw a chhan chu textbook dang an nei lo hei textbook a awm lo this is our textbook an tia a chhan chu hei hi a hausa lutuk a thil dang a ngai lo rere an ti tawp mai ni maw engtin zira ni le i a instructor ho te hi experience deuh deuh hei nge Pathian mi deuh deuh te an nia bible an zirtir hianin topic pakhat Nge chhandamna an la nih chuanin Old Testament atanga Revelation thleng kan chhandamna chungchang Bible chang khat te khanin a in relate dan Bible verse to Bible verse a in relate dan hi an kal kual an kal kual mai a ni. Hei khami piah lampanga engemawni historical tih kha chu hei subject dang daih lo ni ta se mahse engin chhandamna tih kha chuan Bible verse front to back an hei an kal kawp char char mai a ni. Ka han hriat tir pawh khanin Ka Bible chang hriat sa te pawh kha a context, a Old Testament context nen khan an relate chho zel a maw, a interest an chip an chip a maw, a ngaihnawm thei lutuk, a ngaihnawm thei lutuk. Ani leh e, Greek tiang te thil dah engmah in zir tawh lo, Hebrai ang chu in zir tawh. Ai, khatiang kha chu i a relevant laiah kha chuan an lo la lut ve ta, mahse a Greek ang zawng chuan an zir lo ta a. Sawi ang khanin Charis hi Bible scholar te emaw Bible degree tana college a ni chiah lo va, Pathian thu va hre duh tan ang kha a ni mai ta a ni, va tui hal. Aw hei pastor ho te pawh minister ho te pawh an lo zir leh tho khatiang velah khan an ti ta a, spiritual a in renew duh ang chi ang zawng khanin chuvang chuan a hlawk a hlawk thlak lutuk ringawt. Tichuan i inneih Na kha la rei lo ta tawh rawh, inneih hnu lawk a ni rawn kal niin ka hria, ka hriat sual loh chuan. Umm, kan tum dan khan inneih hnu, 2022 khan kan innei a, inneih hnu lawk a lo kal tum kan nia, amah chu kan kan a rem a rem chiah lo a. Khatah khan i i kan pawt chat lawk chu, i inneih khan helai rawn kal hi i tum tawh em? Kan inneih hnu vel lawk khan kan tum. Inneih hmain i hre sa tawh em a nih le? Hre sa chiah lo. Kohna, tuna kohna ang chi chu. Ai, hre sa chiah lo. Mahse keimah kha chuanin i Pathian thu engtin emawni chuanin tun aia thuk zawka ka la luh, ka la luh hun hi a la awm dawn tih kha chu ka hria keimah kha chuanin. Chu tih lai chuan ani i tlangval a han eng ei thawh? Kei chu BLLB ka nei a, law degree ka nei a. I Aizawl ah mi i thawh? Jharkhand ah reilote ka thawk a, Aizawl ah lockdown hma khanin Aizawl ah ka haw chhoh ve chiah a, reilote ka awm ve hman. I thawk rem? Thawk rei lutuk lo, lockdown kha lockdown kha a lo ni ta daih a, chuanin lockdown hnu khanin ka chhunzawm leh ta chiah lo a, ministry ah khanin ka lut ta ta a khatah khan. Tin hei han zir zo ta la maw, ti kum hmasa nge kha tul? Kum thum chu nia, aw. Kum thum zir ta la i rilru ah enge khawilai nge i va focus deuh ber rawngbawlna hian? Aizawla kan awm lai chuanin ih hei kan fellowship Open Doors Fellowship tih hi kan nei ve a Sunday ah thalai tan hianin chutah chuan thu ka sawi ve thin a, ah thusawi lamah hi chuan ka kal deuh ber a, amaherawhchu chu Pathian hian engtin nge min la hruai zel dawn kan la chiang kal chiang lo a, tun thleng chuanin 3 years Charis Bible College tih hi a lang a, amaherawhchu chu hemi line a ka kal ro ro anih chuanin MDiv te Eng nge ni, khawvel ang zawng tak pawha a degree za awm ang zawng te pawh han neih te pawh ka rilruah chuan a awm ve deuh. Tin, a hau tak em? Engtin nge ni a tuition fee te engtin nge tih dan tlangpui? Hau tak ve tho mai, hna kan thawk thei si lo va, helamah income kan nei theih lo hi a hau takna lai ber a nia. Amar chu hei ka nu leh ka pa ten min lo support ve a, Kan inluah man tur te, thil te an theih ang angin min lo tumsak ve a. A bak chu Pathian in min ko tawh anih chuan amah min provide ang tih hi kan chiang a. Kan kan lo chhuah, Aizawl kan chhuah tir atangin provision hi kan hmu kan hmu a. A changin hei mi thenkhat chuanin luck te an tiang a, amah chu hei blessing a ni ngawih ngawih Pathian malsawmna kan hmu zel ni. Visa a rem, engtinge in in apply, engtinge tikhan tun hma atanga in lo nghak char char nge nia in Khati lai kha. I kan college hi M1 visa bik a nia, M1 hi chu education student visa pawh chi hnih awm ta a, F1 leh M1. M1 hi chu vocational training lampang deuh hlek training lampang chi hi a ni ta a. M1 hi chu a awl deuh a awl ber an ti visa chuanin chan chhung a rei lo ber an tia. Amaherawhchu keini kha keini kha chu. Pathian remruat a ni ang kan ti mai thla khat leh chan ve velah khanin a fel a fel duak duak mai a ni. Mak chu chu lawm mak ka tia thla khat he India atang te chuan kum khat te ngai ta maw tlangpuiin eng emaw enge sorkar ina an enge an mahni ai aw a eng emaw an sawi sak te a ni lo phei chuan kum khat te nghah ngai chu nang ning thla khat vel hian ching fel leh mai khan eng mak em. Keimah keimah pawn mak ka ti em em chu kan huai ve hrim hrim ka tia a chhan chu enge kan lo kal hma vel khan thla hnih thum bak kha awm lo a, visa buaipui chhung nen ah enge kan hmu dawn nge hmu dawn lo pawh kan hre lo a, chuan admission vel te tih khanin ih ama document kha fel lo neuh neuh kha a lo awm bawk a, khang zawng zawng kan nghah chhung nen khan rilru hahna tur dang a lo awm ve bawk nen thla hnih vel kha chu hei thaw ipik deuh khan kan awm ve a mahse ih Pathian hian Enge ni, a remruat tawh chu mihring hian kan lo dal thei lo, eng ang pawn lo tum buai mahse a dal thei lo tih hi a chianna em em chu ih kar khat vel lek chhuin kan thil buai zawng zawng kha a fel vek a tikhanin ih a mak lutuk a, a mak alawm a mak kei pawh ka ti chu. Tin ih englo ama visa through a keimahni kal ve tur chauh kan nih kan ni bawk si a, thenkhat chuan in pa chu in a hmu ang a ih nangmahni chu a kum leh velah bak in kal ka ring lo. I a chhan chu a nih dan tlangpui nia an ti thin a, amaherawh chu a rual vekin interview te pawh kan hmu a, chuanin a rual vekin eng nge ni kan kal thei zel a, chuan khatiang khanin i eng nge ni hei kan dil ruala dil ve te leh kan dil hnua dil ve tur te thleng pawh hian mak an ti thei lutuk a nih chu maw, ah eng nge ni Pathian rinchhan mai hi ah a lo hahdam thlak a ni kan kan tia maw. I khatia lo vawn hrih la kan kan chawh zawt. Chhunzawm ang che. I love song hi i sa lo hrim hrim tiraw hlim hlim nang chu? Aw sa miah lo. Nga nge sak lo? Ka sak tura ka la dah miah lo. Okay. I chuan gospel khan i hun i hmang hliam ta kum hei kum ang zat chhung vel nge ni i sak tawng Pathian hla hi i rei ve tawh khawp mai tiraw? Kum sawm chuang chu ni tawh kum sawm. Kum 13 vel nih tawh chu. Vel tawh Pathian Pathian thu avangin kum 13 vel i hun i hmang ta a. Tichuan i Pathian thu a zir hnuah hi chuan i i ngaihtuahna tam tak hi chu nang pawn aw hei ti zawk hi ni maw tih hi chu i rilru i ngaihtuah ve chu ka ring a in pa hetianga Pathian thu zir a rawn lut leh daih hi. I kan zawh duh zawk taka chu i neih lai khan Pathian thu zir tur a ni tih kha chu i la hre chiah lo. Ka hre chiah lo maw? Amah erawh chu hei keimah pawn ka hriat em em, ka nge ka hmuh fiah em em chu Pathian thuin a tui lutuk a, enge ni hetia chang chang hnih khat kan han sawi mai te hi ani chuan enge ni in depth studies hi a nei zel a tikhan hei hi engvang nge ang kha ih tikhanin enge kan lo hriat than deuh tawh te pawh hi tian hei story ang te an rawn sawi thin a, hei hi amah hi Hei, tawngkam a thiam lo a, mi inkawm te hi a thiam lo, fiamthu pawh thawh thiam lo lutuk a. Mizo tawng pawh a thiam lo. Mizo tawng pawh kha ui pui a pui lutuk. Mahse Pathian thu sawi hi chuanin ih maw Pathian hian hei eng nge ni a anoint na hei a hriak thihna nih hi a chiang lutuk a, Pathian thu sawi hi chuanin han tawng sual lutuk pawh i nei lo a, tikhan hei Kan lo thlek leh dauh dauh zel hei a mipui te ho khan maw keimah chu ka ni lo nia tiang khan kan lo ngaithla leh kan lo ngaithla leh vang vang zel a khatiang khan ih Pathian thu sawiah khanin eng nge a thu tak a sawiah khanin umm Pathianin eh a dahna a dahna a ni tih ka hriat avang hianin khami line kha a kal dawn a ni tih hi chu ka hria a keipawh hei ka phur lutuk a ni. Neih tlak a i ngai. Chuvang chuan. Piangthar lo se chu. Ho viau ang a mi. Piangthar hi pawimawh khawp mai. I chuan Pathian hei tunah chuan Pathian rawng bawl tur a tun hma kha chuan chu lo sermon a ni ta mar chu i hnapui ang tak tak khan a la ngaih theih lo ta tunah chuan i lo zo ta la Pathian rawng i bawl dawn tih kha chiang ta a ni. Tiraw chu chu i Limlimi hian i Engtinge i khalai kha i ngaihdan kha khan kan zawh ve ve chu. Tunah chuan au hei leh chen Pathian rawng ka lo bawl a, Pathian hla sa in ka awm a. Chu chu hei mi tam tak chuan kum chuti zat ka tawngtai a, ka tawngtaina Pathianin a ti hlawhtling a ni tih ang chi deuh khan, khan tih ang chiah khan nang pawn kum 13 lai Pathian hla sa in ka awm a, hei hi Pathianin a enge min hlawh chhuah tir a ni pasal hetiang maw hetiang a fel rawngbawl tu nei tur hian i heng vang hi a ni mai em tih ang chi te khan khan ka tia zawk ngaihtuahna khan tiang kha aw a lo ni maw tiang kha i nei em? Ka la ngaihtuah chhin ngai miah lo a khatiang kha chu i a chhan chu hei kan kan lo zai rei ve tawh tho a. Amaherawh chu hei hei ka thawh chhuah ang chi zawng kha chuanin vawikhat mah ka la ngaihtuah loh bakah phu lo ka inti hrim hrim a. A chhan chu kha leh chin lo zai tawh mai la, thlarau var pawha ka ka zai leh Pathian nena relationship tak tak nia hei eng nge ni engtin nge an sawi kha hetiang anga umm hetiang anga zai dun maw khatiang chi ka ka ngaihtuah phei chuan 2015 16 vel atang a ni ta chuanin khatiang ka ngaihtuah hi chuanin eng nge ni eng nge ni phu ka inti lo a ni tin ah eng nge ni Pathian min khawngaih em vang zawkin niin ka hria kan nupa pawh kan lawm thin em em mai a ah tunah te pawh ih eng nge ni kan kan awm ve nawk nawk a ni tawp mai Pathian Pathian rinchhanin Pathian khawngaihna ah khanin kan va intulut a ni tawp mai. Umm ok pa ber khan zawt lawk ang a i tichuan Tun tumah hian hei Indianapolis hi a rawn kal ta, tuemaw dan tak kan khua kan khua a Christmas hi a rawn hmang dawn. Eng vang a rawn kal nge ni engtinge sawmna in hmu nge eng nge in tih in tum ber? Ah mak deuh mai chu i kan college ah khanin Charis ah khanin thla hnih thla khat leh chuan ve thla hnih vel an lo aw October vel khanin Ministers Conference a awm a, chutah chuanin hei Pastor Rohmingthanga hi a lo kal ve a, khatah khanin kan vawikhat inhmuhna a nia. Khami khat atang khan i hei Christmas vel chu Indiana lamah te lo hman lo ngeih tawh ula te kha kan intiam maw? Hei kan nuin hlimin zai rawngbawlna te a nei anga helampang kohhran velah a rem a remchangah te hei thu te kha han sawi ve thei anga keini te pawh Khatiang vel ang kha a ni. A ni tak e tiraw. Thu i sawi thei bawk a, nu ber a zai thei bawk dawn a. Nia hei kan naktuk, naktuk zan emi tur kha helai kha. Naktuk. Zirtawp zan. Zirtawp zan. Aw naktuk zirtawp alawm. Inrinni zan zawk. Aw inrinni zan tur zawk maw ok. A ni tak e. A nih chuan i intinge hlang hlang zan nge sak dawn. Ka la hre chiah lo, kan la zir lo a. Sound check in mi tih tum. Live in a nia. Live vek a nia. An thiam lutuk music siam maw music lah kan nei tha. Naktuk zanah hianin aw naktuk ah an practice dawn zir tawp ah. Nangmah kha guitarist an ti che a. Nia kawm dawn si lo lawng he naktuk lamah Mizoram ah ka kalsan daih dawn chu se a ni tak e hi in in han ti ho te pawh chak awm nan in in zai te han i zai i hla ang chi te hi kan lo per ve thin a maw enge na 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 tih ang vel kha aw concert hian ka per thei kan kan kohhran ah hian ka per thin a kan ti ang hla. A music hot deuh ang chi te kha ka bai hat viau se le khang te awm lang chuan khan play chak a nia lead te khan lo se maw aw i i lim lim hi kan zawh leh lawk ang che aw tichuan Zomi awmna lamah khan i ti khan kal in tum. A date hi kan la hre lo a kum thar kum thar aw ni nga ni ta. Ni thum velah hi chuan kan phei ngai tawh mai thei maw? Aw, in la let dawn lo tihna a ni maw? Aw, kan tlang ang. Aw, heta tang tawh rawh. Tichuan eng nge crusade ang chin nge nia, Zomi hetianga association ang tawp hian sawm che nge? Ahh, Kohhran in a nia. Kohhran pakhat in tawh rawh. Aw. Zomi hlai sanual in ka hria, hleng zat nge sak? Ka sanual em le? A chhan pawh i hre reng reng em? I thiam viau tawh lo maw? Ah, hei, hetia sak tawp hi chuan a a hla thu hi ka hre ka hre vek chuang lo mahse entirnan itna an tih chuanin hmei hmangaihna tih ang chi khan ka hre ve anih chu tin an han kan han sak hi chuan mizo tawng nen hian eh lusei tawng nen hian tlem a a inzulna lai vel awm ve vang hian harsa ka ti lutuk lo a maw chuan umm hla hi pali vel ka sa ve maithei pahnih hi chu video ang khan official audio hi ka siam a chuan a dang pahnih hi chu hei live a kan sak Manipur kan zin khanin breakthrough te nen te leh keimah mimal ang chi te pawn kan zuk zin khanin min lo zirtir a kan jam nah khanin khut lampang kan thian te khan maw min zirtir chawp a. Maruati nen khanin kan zir nasa thei khawp mai a, awmzia te kha kan han in enge a hla thu awmzia te kha kan han in risk chiak vel a maw tiang khanin a kan tu vawiin thlengin hei kan la tangkai pui a kan lawm khawp mai an ngaihawm. Hetah i khi milar in nia Pathian hman in nia i Mizoram ah te chuan hei tuemaw dan takah Mizoram hi chu a boring a boring hman thlawt lo an tih ang dawn nangmahni life hrim hrim pawh a in boring hman lo kha a ni ta. USA hi rawn thleng tla se tinge khalai kha ka hre chak a pa ber leh kha zir nangin nau i awm char char nge tinge a ni deuh char char mai mahse hei min pui nasa tawp a maw Eng nge ni a khawhar thlak lo a tin lehlamah chuanin aw Mizoram chu nia a boring hman lo a mahse ih eng nge nuam ka tih ve riau na chu kha leh chen kha hei chhum lo chat loin kan lo zai ve a hei han hah chawlh deuh vang vang te hi a nuam ve lutuk a tin ih vul reng ngai lo te hi a nuam lutuk ka tia keimah chuan hei simple life lutuk kha nuam ka ti lutuk a leh eng nge ni nau kan han nei zawk a han thau deuh bawk nen hei ina tawm te hi a nuam ka ti tawp a maw. Hetah Aizawl ah kha chuanin hei tlemin ka inthlahrung deuh thin a, umm nge ni kan taksa lo danglam ta lutuk nen khan mahse hei tun chuan ka zia leh tawh a. A chang pawh i thang tak tak i thang nau i neih hi thang Sang awk sang lawng i ti chilah chuan i lo thang ve ka tih che kha. A takah min hmu tawh tun lo i min hmu tawh mi. Video ah chuan kan hmu thin chauh a maw. Ka video ka lang sang thei lutuk si. I thang tak tak a nia chuvang chuan hei i Celebrity in ni ta, in ven reng ngai i hriat a, mi sel reng ngai, mi mit fut na in ni avang hian i Mizoram ah chuan khang kha chu in ven reng chu in a ngaih ka ring a. Mar tuna in awmna phei khi chu khi tlang mi lawm si lo zo hnahthlak hrim hrim an lo tlem ta, mi engzat vel nge awm zo hnahthlak inkawm thei ang chi te pa ber hian an chhan sak mai ta se kha kha chu. Engtinge hun in hman dan, engtinge i thiante in kawm nge, engtinge in chhung kawm dan kha. Colorado ah taksa chuanin an tlem khawp mai a, keimahni awmna bik Colorado Springs ah phei hi chuanin Pu John Pu Daite te an chhungkua hi ni mai a, a leh keimahni hi ni mai a, anni hi an zin nasa. An zin chhuak deuh reng bawk a. Mizo tawng phei chu va khap dawn ve chu. Mizo tawng chu khat khawp mai. An ni lah Mizo tawng kha in be awm si lo tur a. Aw nia, sap chuan kan inbe deuh ber zawk a, hei Mizo tawng chu hei hi ni deuh tawp mai a Mizo tawng hi chu. Kan chhungkua hian kan inkawm a ni mai. Nu ber in sawi dun nei nia. Vawikhat chu an ni chuan an inchhungah chuan hei hmar tawng te pawh an hmang a ni chu. Kei lah kha hmar ka inti hmar ve lutuk a. Chuanin vawikhat kha an ina len kha kan tum a hei kan insiam vek tawh a hei eitur te pawh ka siam a maw. Ahh chuanin hmar tawng kha ai Maruati kan puan lawk Maruati hi a inla hmar tawng thiam lutuk a ni aw hei hmar tawng te min be vel thin a ka thiam bawk si lo a chuan hei Manipur a kan kal te pawn hmar tawng hian hei a tawng deuh bik thin ta ka thiam ve bawk si lo a chuan chuan nang hi hmar hmar ve si hmar tawng thiam lo hi min ti thin a maw chuan hmar tawng a sawi dan tur kha ka va zawt a ni WhatsApp ah. Min rawn hrilh a, chuan kha kha ka copy paste kha hei ka forward ve nghal ta kan lenna tur te inah chuan. Chuanin ka hmar tawng va thawn kha an ni khan a lo dik chiah lo aniang, kan lo leng dawn aw ka va ti mai kha an ni khanin hei kan chhuak dawn a, kan lo hei ang khan an lo ngai a nih chu. Chuan min rawn reply hian e in chhuak dawn maw? Hlim deuhin va leng ru hei keini pawh in lo kal dawn loh chuan kan chhuak ve nghal mai ang a ti a. Ui in chei deuh khan hei kan ei tur zawng zawng nen khan inah kan awm leh daih kan leng lo daih. Nal deuh in nal deuh in Ai kan leng kan leng tur khan min lo nghak min nghak a maw? Chuanin ama Ka message vang chuanin kan chhuak dawn kan chhuak dawn mawn ti daih a nih chu chuan ui lalruah ka message thawn ber chu aw lo dik lo ka hmar tawng kha lo dik lo lutuk kha lo nia lalruah tih chu kan tia ka hre tawh bik lo kha mi ka chu maw translate hi lo hmang ve nia nge ni hi ni e tawrh ni tak chu tichuan ani leh in hei Inleng ang chi te hi in nei ve ngam, an ni lo in awm chu in awm tlawk tlawk mai mai ti khan. Inleng pawh kan nei chang la. Inleng pawh kan nei lo. Sunday ah. Boring kan tih chang deuh hlek leh kan chhuak a ni mai. Aw ni tiraw, ni helai hi naktuk atang chuan i han hawi anga tiraw. Mizoram a mawi ti mai dawn helai ah chuan Mizo tawng e duh tawk khan dawrah te in kal anga ti inleng thei ta. A nuam dawn khawp mai, a ngaihawm a ngaihawm kha kha. Mizo tawng hmang kan tih ang chu Mizo Society of America member in ziak lut hi mi sangza sarih sangza kual vel kan awm a maw Indianapolis ringawt ah hian naupang nen chuan chuvang chuan kan tlem lo khawp mai a Mizo tawng hmang hrim hrim pawh maw nia a lawmawm a hei tichuan ka zawh loh sawi duh si ang chi kha inneih ka ring a thu han chah ang chi te emaw i thalai te tan hrim hrim ang chi hi maw Pathian thu lama kan hnaih theih na tan ang chi te emaw challenging ang hrim hrim ang kha fuihna ang chi kha mi han neih sak ve ve te chu in pahnihin nangmahni experience atangin maw tha in tih ang ang kha. Nia, keima keima personal experience ah chuanin hei ah khawvelah hian engpawh nei ila ah Pathian kan neih loh chuanin engmah kan neih loh hi a ni tak tak a. Khawvel ang zawng chuanin tlakchhamna pakhat mah kan nei lo. Mahse engin Pathian thu kan han lut chiah chu, kan han tui chiah chu Pathian thui lo hausa lutuk a, kan han phek chhiar ang mai mai hi lo ni lo a, finna te thuruk hi a tam lutuk a ni. Keipawh Bible vawi thum vel hi chu ka chhiar chhuak ve tawh a, ka Bible chang chhiar te hi tunah hian kan chhiar nawn leh hian a awmzia hi ka han hre chhuak thar leh thin a, leh thawnthu tam tak hi a awm a, a thawnthu a hi chhiar liam hi a awl ve lutuk a, Chang nga velah hianin thawnthu pakhat te hi a zo thin a ni. Isua nena an encounter pakhat te hi chang li, chang nga lek te hi nia. Amaherawhchu kan han chan chhuah tak tak chuan an dinhmunah te kan indah chuanin ni chan ve daih te hi a ni ta a ni. Khatiang te kha a nihna ang tak taka Bible chhungah zuk luh a, an nun ang zuk nuna a thil thleng ang han experience chiah khanin Pathian tu hi a lo nung leh zual tak tak a. Chu chu han chutiang anga han chhiar tur chuan hun pek hi a ngai ve a le nia hei phar sawm Isua'n phar sawm a tih dam vel te pawh kha khang te pawh kha Isuain temple ah va in entir rawh u puithiam va in entir rawh u a tia an kal a intia kalkawngah dam an ti mai a amaherawh chu Hei kan han chhiar tak tak chuan a awmzia a nih dan tur ang taka kan chhiar chuanin temple a an kal tur puithiam an in entir tur kha phar kha chu a hun lai chuanin quarantine an nia midang te nena awm lo tur an nia khami ringawt Isua in puithiam va in entir rawh a tih kha puithiam kha dam hnuah chiah pharin an in entir thin an dam hmain an in entir ngai lo an ni khanin dam lo chung chunga ih Puithiam in entir tura an pan te kha Isua thu a thil sawi kha anmahni leh anmahni in en loin Isua thu ringawtah an awih zia kha a lantir a pakhatah chuanin pahnihnaah chuanin ih khua an kal tlang a puithiam an va in entirna tur kalkawngah khan mi tam takin an sawi sel dawn ta a ni. Chhuak lo in awm lohna tura in awm in bawlhhlawh tenawm an ti anga thianghlim lo an ti anga an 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 sawi sel vak dawn a ni. Khang zawng zawng kha kal tlang chungin Isua thu awih chungin an kal tlang a ni tih kha Khang zawng zawng a inziak miah lo. Mahse engin a hun leh khami hun lai leh a dan leh a thil kal phung nena han ngaihtuah chuan kha kha a thlen dan tur a nia. Khatia kan han ngaihtuah chiah khanin khami chang hnih thum ringawt khanin thawnthu tam tak leh zirtirna tam tak kha hei a lo a puang chhuak ve anih chu. Mahse khami tih tur chuan hei hun a ngai ve a leh tunlai khawvelah chuan mihring hi kan buai em em a ni. Setana hianin thil sual kal hmang chiah hianin mi hi a la peng lo a, thil tha kal tlang hian Pathian thu atanga min lak bo tawh anih hi chuanin a lawm em em a ni mai. Thil tha kal tlang pawn min la min la sawn a, thil tha lo kal tlang pawn min la min la peng thei a. Amaherawhchu chu Setana a tih tum ber chu Pathian thu atanga min hruai bo hi nia. Chuvang chuanin kan buai pawn hun kan neih loh pawn thil pawimawh dang kan neih te pawh hian Pathian thu tan hi chuan hun siam ngei ngei hi a pawimawh ber a ni. Ropui lutuk lim lim i sawi nghek rawh. Kei chu han sawi em em tur leh han chah duh pawh ka nei em em chang lo a. Enge zawhna kha thlen hnuah ka rilru a lian em em chu enge ni kan han chen chilh ve takah chuan ral khat atanga thlir ni loin Mizoramah chuanin enge ni Aizawlah chuan social media bak hi engmah kan hmu lo a social media chuan engkim hi a mawi em em a sap ho te an nalh pawn tawp hei thil branded te luxury engkim an nei vek ang hian kan hmu thin a nih chu. Mahse a takah han chenchilh ta chu an ṭhing tawp hei ṭhing tih khan hei tawng mawi lo ni lo se an fashion te an care lo a hei an simple a an hmuh hmuin ha maw tih tur khawp hian hei enge an ho ve a nih chu maw tin amaherawh chu chuti a lehlam zawng takin a lehlamah chuanin an nun hi a tlawm em em ka tia ih enge ni Christian chhungkua chuanin ih inngaihtlawmna te kan inzirtir ta enge ni midang politeness te hei manners te kan inzirtir ta anni chuan kha kha an nunpui tlat hei an inzirtir lo an mahni ah khan a bet a chu chu helama kan lo kan lo kal hnua mak ka ti ni ta ni hei Pathian thu ang zawng pawn khang zawng zawng kha basic enge ni enge. Pathian thuina min zirtir basic deuh deuh kha ang kha khang kha anni chuan an nunpui tlat Aizawla kan lo inzirtir tluk tluk kha maw anni chuan kha kha an nei tlat a kha kha an changkang ka ti ngawih ngawih hei changkanna te ah eng nge ni khatiang kha. an pawn lamah khan awm lo an chhungril ah khan awm a chuvang chuanin an ngaihsan awm riau ka tia a khami kha kei chuan hei an khua fai chu tiang kha ka care vak lo a fai dawn tih chu kan hre sa vek a kan tluk dawn chuang lo a amaherawhchu chu kha nun tlawm ih eng nge ni an polite na te an fel em em na te ih hei tunah naute kan nei ta a ni Sangpui nen kan kalna zawnah chuan kan hma pen hnih thumah hian min lo nghak tawh thin a khatiang te kha hei ih min nek min nek pawp pawp ngai lo a ih hei naute ka pawm phei chuan kawngkai min hawn sak ngei ngei a ih pen nga pen sawm pawh ni se min lo nghak thin an kawng ka hawn kha maw khang ka hmuh khan kei chu min khawih lutuk a e hetiang nun hi ka lo la neih reng reng hleinem ka intia khat khatiang ah khan tam takin ka zir kha kha a ropui ka ti bawn tawp. Hei i rule traffic rule ah te pawh hian i A han sen ta a, min hmu chuang hleinem kan ti keini lamah te chuan tiraw. A sen pawh ngai lo, stop sign ah ringawt pawh an ding thup mai zel a. Zanah zanah pawh tumah an awm lo, pakhat te chiah ding deuh tlat a chuan kal leh chu a mak khawp mai. Kan ding ngei ngei keini pawh kan rilru a bet vek tawh ang maw, tumah an awm lo pawh kan ding tho tho ta. I ka tiangah khan enge Keini ho Kristian inti Pathian thu awih viau ho hian min hmu chuang hlei lem te khan kal kan leh mai ang chi te i an ni ho hian Kristian ni lo hian awm teuh a, kan tluk lo zawk lo ami Kristian inti lo te pawh hi keini Kristian piangthar ti ho pawh hian maw kan tiang neuh neuh velah khan pa ber hian enge i experience sawi tur te i nei em? A pakhatah chuanin Engkim hi thil tha zawng zawng hi biblical values, biblical principles hi a zung a ni vek a. Vai ho pawh ringtu ni si lo, malsawmna tam tak hauhsakna nen eng nge hnathawk an hnathawhna te hlawhtlinna an hmu nasa thei em em a ni. Amaherawh chu heng zawng zawng hi a Pathian a hre loin a Pathian thua an zawm ve a ni. Hei tunah US ah pawh hianin an nunphung a sawi ang khanin Christian values kha an nunah khanin a bet a ni. Amaherawh chu Krista kha an hre lo ta a. He lampangah harsa ih Pathian thu hrilh an harsat lehna zualna chhan chu Christian values nei sa chung khanin Isua hre si lo khan Christian values ah an hre bawk si nen khanin tha intih kha a awl ta em em a ni. Hei Mizo ah chuanin Kan pi leh pu te atangin enge enge head hunters te kan lo ni thin tawh nen tribals kan lo nih thin tawh na nen khanin inzirtir kan nih vang khan Christian values hma khanin Isua leh Pathian kha min zirtir a, Pathian leh Isua min zirtir atanga Christian values la lut kan ni ta a. Mahse hetah chuanin Christian values nei sa an nia, Christi, Christ, Isua nei lo khanin kha kha he lampang a dynamics leh harsatna lampang zawk a niin ka hria leh he lampang mite an felna chhan leh hei engvangin nge Christianity an do dal nasat em em he lamah chuan a do in an do tak tak mai a, culture dang zawng zawng hi engmah do an nei lo Christianity an do em em mai a a chhan ka ngei tawh na chuan chu chutiang vel deuh hlek chu niin ka hria. Lo awm e. Belhchhah duh in nei em han sawi belhchhah duh ang chu te. Kei chu ka duh tawk viau in ka hria. Hemi hemi kal tlang hian ka sawi mai ang a hei Indianapolis lamah te Christmas kum thar hmang turin min lo sawm a. Enge ni kan tan chuanin hei a lawmawm em em a chhan chu Christmas kan US ah khawhar deuha hmang tur emaw kan intih laiin eh hetah Mizo khua ti mai ila US Mizoram ah kan han hei kan han kal a kan rawn thleng ve ta mai hi kan lawm em em a ah enge sawtah chuanin ei leh in te hi hei a harsa a. Enge ni Mizo chawhmeh tih te hi hmuh tur hi a vang em em a, an la sap lutuk a maw? Khami ni vang khanin het lamah chuanin khang zawng zawng kha a awm dawn a. Kan dawr a rawn kal ruam teuh a. Chu chu kan lo phur ve em em bawk a, tin rawngbawlna hun tha tak min pe dawn bawk a. Kan tan chuan experience ania hei kan pa lo khat liam em em bawk si nen. Khang zawng zawng kha kan tan chuan hei bung thar a nih bakah kan lawm ngawih ngawih a kha kha. I hemi show ka ti dawn nge hemi podcast. Ani mai YouTube channel. Oh hemi YouTube channel kal tlang hianin Indianapolis a Mizo awm te leh kan pastor te leh hei kan va kalna tur kohhran dang te pawh an chungah lawmthu ka lo sawi nghal duh a ni e. Awle kan lawm e. Le. Tuni pawh kan lawm e. Pawh kan lawm e. In chungah.